Claire Peterson chuan apasal gareta chu meichedang laka arin omlo san ti hre chuakin chen atuma in atang chuan ape chuak ngal chu athutluk na chuan an fapa Kevin anena an chung ko inkara po khi asiam nge nge a chuti lain achian thaber Vicky chu alama atangin an thatna turin apasal uire achu thentlang mak turin alo fui ve bok Kevin a birthday din aran kil holain garetan afapa chu present manto ta computer ape a ti chuan Claire le Kevin ate chu fishing trip nei turin asom nima sela San Francisco a sumdo na thila azin chumkha garetan kopdanga nei ti asha chuana berania wangin Claire chu gareta bumna awang chuan alana takzeta adulo thusoin anfapa ero chu zuitir arem ti thung Nikhatsu chuan tum lain an garage door chu atang tatlat mai chuta tlang wala no pangtak mel tha em boxi nowa chuan aron puya chu tlang wal chu an chen omputer wheelchair mang Mr. Borna tupa aloni nowa chuan Claire te garage kong khar siam that sak arota chuta Claire in lom takalo pomin Kevin anen chuan bungrolei turin dora ankal tangala ankal son nuwa Mr. Sanbornan Claire in hena chuan Nowa chuan ahma kumloka anu le pa te thina ala tuar le thu alo shila Bungrodor an omlai chuan Kevin an Nowa chu a school kalna alud vedo nani ti chu a hre chuaka chu Claire tho na mun po ani an bungrole man petura akal chu across eli kalahan ahmua azam lutuk chu a hoison ngal ma se Nowa chuan va beturin alo shil Kevin an Elia biaklai chuan Nowa ron langin a inhmel shatir vea thildang entura akalson lai takin dora chuan mi papathum an ron langa anjinga mi Jason at chuan bulchanin Kevin at chu Eli ma at chuan an chainomna Nowa chuan garas kongkhar chu siam tha in Claire in lom thu ashila ti chuan damdo ina apu alu nuwa Kevin anen an inkom ta deuber Vicky in Claire te avatlo tuma po lunch e turin Nowa chu an som ve boka chuti lai chuan Claire in classic literature zirtir tu ani thu asoya chu vele Nowa chuan Homer mingsoi langin an hatho te angai nat le thu asoi chuaka chuan Claire ril ru adek zar ngal mai Nikhatsu Nowa an lekhabu peturin Claire avatloa chuti lai chuan boxa phekok pencil hilo omchu mufuin Nowa chuan chutiang phekok chu mechia in sexy takalan antumin anbun thin thu soin Claire chuan chutiang amamolo thule a sexy to reng thu ashila mase a huang chin apel dewa ashia ta wangin rang takin ngai damadi le ngal Kevin ale gareta te an omtak lova chuan zana chuak har turin Claire chu a incheya chuta tuk vera chang a then omloka ruwa kalo om Nowa chu awa mufu pala aphude uzok maya ponzar phena chuan biruma se Nowa chuan alo mureng a thian nu Vicky te nena double date an nei lai chuan Claire chu ko paranen in bia in misapole indu tak mai alo ni a Claire chu a literature ngai natna awang te chuan soi chechar charin angai dan atom pui velo maya wang te chuan Claire chu meche in da sang ti in a kauringot mai boka chumi hania wang chuan Claire in an double date nei po chu a ho ma san pha taringot mai ani ina a ho nu chuan Nowa an ron kolin a arsa siam ati khola uveka wangin apuina aron ngena ti chuan Claire chu Nowa ina chuan vakalin erong chu bol sakta a so mani angin arwalin a eve ngal nge Nowa an Claire chu chai velin thildik lo zok a thleng theani ti shereng chungin a chak na te chu a control zo tatla lova Claire po in lodang zo big lovin an mudun tangi nge ani atuk zinga a tho chu a zakin until ti eduna wang khan a inchir ngal hle a ma se Nowa an arem telo chung ho atum luya wangin a thin rim tuk chuan bang chu a nek ta chor chor mai Aliam te chu Claire chuan enkol sak masa zetin an inlama a pheisan vetani Kevin ate pa fa po chu fishing trip an nei na atang chuan an ron let ve chi a Kevin an anu hnena apa chu relo te tal an bula ala om theilo azo chuan Claire po in alo phal saka lunch an a line base lo takin Nowa aron lang ve thut mai chu chuan Claire om atinom lo tak zet
Dokana chang eitur aron da rai te chuan Noah chuan Kevin ate pa fa om lo hlana thil thleng khai shil to em alo ti zui zata chu vele Claire chuan an om lo hlana na sataka ro asur thu rinhlel om lo thei tur berin asoi zungzunga chuta Noah po chu lungoi mel taka khideu sukin thil engkim mai chu a hu na sat thu asoi zuya Kevin an cookie a pek pa chuan Noah an ngei om zet hian Claire cookie angai na thu te chu asoi le zeu bok school lu hun intranin Claire class lak masak na ber ania class lak lai chuan principal lo lutin angin na angin a classa Noah sonani thu aron shila Claire shil hailu tuk chuan principal chu vabia in thil omzia azot fi ngala chuta principal chuan Claire a classa Noah transfer tu ra ngin na email a mu tira maktak main chu email chu Claire ne na change ya thon aloni Claire chuan Noah thil ti evekani ti shathiam ngalin thil tling chu ama ti ninge yin asoi ta zoka Noah le Kevin ate chu sapel turin ram hnuaya an wak chhuaka chumi hun chung chuan Noah an Kevin arel ru cho boy tumin apa ngai zong nei chung chang te chu asoi puya chutia aril ru thunun atum na chu thokin zanria an kil holai chuan Kevin an apa chu an khum ta shepa atuka Noah nen jema in mulain athin urna te chu panching beka chuan ashe thatawak maya mase athashui aman na satlutuka wangin atlutop maya chu vele Noah an Kevina epipen chu vadam ngalin mi tashil angin amala chuan avita pop maya athian pa nun na chu achan himsakani zirtir tu big thut hadam na hmuna Claire athut lai chuan Vicky in pangpar aron pe a Claire chuan gareta thon nge ani eringin lom thu shil turin avakol ngalwata nima sila gareta chuan engma alo shelo chu vele Noah thonani ti shathiamin jima awa mungala chutia an pahnia an inbelai chu zirtir tu dangin lo mo in thil thleng chu alo hreswala Claire Noah chu nataka havin kuthak hial atumni angin alo ngayani hun engemoti chen nuwa Kevin chu hardware dor chuan vakal lein across eli chu movie en puya asoma atira eli chuan IT in alo changa mase nunglama Noah lo ding renga mu vela Kevin chu fulfilling huna ade ni turin asom le tazok zana chuan Claire le gareta te de ta changa huwa in chungan lu chuan garetan Claire chu khoi velin an in car siam that the a in be sei ni ngei turani nima sela nga izong alo nei san to na awanga ala thin rim reng awangin Claire chuan alo hniala gareta po chuan engma tilui lovin bultan that le chu athil du berani thu ashil chuti elain Noah an gareta car Claire in kota lo in park chu amua chuta Claire ni na anzan mandun khangai tua kerin athi khle a Claire a china chuan a eral mek ani ber a in sum theina chu hlovin atuka gareta chungchang chu Claire avazo tangenge a Kevin an alo mu chuan thil omzia azod vata chu vele anu chuan Noah lata om turin nalo shil anu in achian nei chun lakian sagatuma wanga thin rim chuan anu ruala kaldu lovin Noah motora chuan achuang ta zoka skula chuan Jason ale achian ten Kevin ati boile antuma mase tun chum chu alo beilet ve a khoilet antum chiati a Noah ron enrolin Jason chu asoisa a alu chu lukara chuan atau ta chor maya man mo takin Vicky enron thel atum chu Noah an alo nam son dora vanne khak takin teacher dang chuan loman betin in swal chu an thel thei ta sham vice principal ani angin Vicky in Noah chu a office a shroin azil hawa ti chuan a school lu na masaber atang lekha an nga mek thu soin anung chang thalawa wangin a school masa atang no chuani ti asha thu ashila chuta Noah chuan za palo deuh mai hian Vicky chu changin Vicky chuan ben atuma mase Noah chuan alo dang a chuarwalin Vicky in Noah chu no chuani thu ashil zui fulfilling zana chuan Claire chu zirtir tu zinga tangin thilthleng lovila endik tura ruatania Eli in a report angin mi papa drum ma li ka omlo endik turin avaluta banga chuan Noah message lo winzia ka vamu chu vele thim kara tangin Noah ron langin Claire chu khoilui atuma
chuta Claire chuan na taka akapa tak pe chor main engthil ma avo theina tur anei lo thu Noah chu ashila amale Kevin alaka changa inthiar film turin avozui atuka classroom avalud le chu thildu omlo tak avamuleta azirlai te chu pona kalkhum rin Noah nena anmudun na thalak tam tak lo omte chu atifai zungzunga chuta chabi spear manga principalin kongkhar ahong theidon chiatia Claire chuan aron hongman sham principal chuan tun naya ache zia danglam takawang chuan zona azon ngala jima Noah nena an inhnial chung changpo kha azon nge a chuta Claire chuan khati hun lai khan thil thleng dik lo engma om lo thu in a chang school ban nuwa garetan afapa valamin kar khalhotira chuta ani apanga izong nei chungchanga wanga lalung oi theilo chuan thinrim tak chungin kar chu akhal tawak maya akhal chak ema wang chuan a break chu a cheta mase van nei khak takin gareta puina zara thina em chu an pumpel ta hlo Claire ron ho in gareta kar chia a mu chuan a thlaphang man le a in chunga valu chuan TV anlo en meka mase thil thleng chu engma an soi du lova chuta abe seilo lutukin anbula chuan Noah po chu alo vereng Claire chu chauka zuin anmudun na thalak chungchang a soipuya Noah chuan sex an mangdun live video ani thu soi chuakin zana a inakal turin Claire chu avawa tinga ina danga shiat lawa wangin Claire po chu Noah ina chuan avakal le a Noah an Claire nena chuan anmudun zeldon ani phut chuan a video call lai chu pek atiama mase Claire Noah ngen na chu lo hnialin thinrim takin achua san le ta ngalani atuka chuan Claire Vicky chu thalak mu tirin Noah an video call thu asoya achian nu pu ina chu angen top mayani bese angein Vicky chuan achian nu chu lo hnemin video chu tu ma in an hmulo tur thu atiam zuya chumini a Claire ho tur chu Noah an lo changin azui rungala mase abe seilo lutukin amizui chu Vicky zok aloni bumani ti ashiat vela atrak nen chuan a inherle le ta ngala chu vele Vicky in Claire Noah inalo omek chu kol ngalin Noah an thil thlenga sha thiam thule video zon huna minute nga chia ane thu avashil video azon kwalai chuan Noah an camera alo thuruk chu amu chuaka bane thak takin Noah basement amu chuak lo boka chumuna chuan athalak sang chuang alo om Noah laptop a chuan video chu mu chuakin rang takin adilin ngala chuta achwa don lai takin Mr. Senborn anen an intok thuta aphu chiang khermai engma thlenglo angmain in chu achwa san tangala an ina thlen le vela Vicky akol ngal chuti lai takin tu emo in kongkhar aron chumre dot dot tamai Noah ani nge ringin invenan jemte ahum tarana mase vane khak takin Kevin azok aloni phone le lamatang chuan Vicky in Claire le Kevin ate chu abula omri mai turin ashila chu Claire po in chaberin ashari chuta Vicky in phone da arwal chuan nung lamatang Noah an na taken chua ni khoshelovina omzui chumitlai chuan Claire in detective mu in Noah nu le pa te thi dan asheta a alandan chuan an chuan na car brake fail awanga boral annia an chuan na motor kang bang a mu rwal chuan Noah laptopa minivan brake ti chia down to draft a mu kha a hrechuak zok mai chumi hnuloka Noah an Kevin chu Vicky in akal turin a som chuaka Claire po Vicky voice record mangin a ko ve bok revaglova Claire chu Vicky in awathengta a in chung chu are in alo thim thup mai chuta Vicky zote chuan Claire chu ati phude uzoka ahnunga thomnoda na churon in hongin Vicky ruang aron tlachuak ta hlol mai alandan chuan Noah an angonga azeani inatang chuan Claire chu tlan chok ngalin puina adil chula kara luta police call atum lai takin Noah an aron hnuk chuaka chuta Claire chuan Noah achu anule pate kha ama tha ani ti ashia chwa thu ashil chu vele Noah chuan anu chu amanga I thu soin apa in awire sana wanga inti hlumani thu asoya chu apa le abianu te chuan na car brake di chia a tha na chan ni na soi Claire chu Kevin le gareta te apuar na mun check ina ashwaya
chuta chuan Clary chu an inkar kalpui chun zomzel adu lovani chuan Gareta te pa fa chu a tha tur thu in a vo Clary Noah chu rent manga chutlu in Kevin a chua atuma ma se Noah chu ron tho chuak le ngalin Clary chu a potson ti chuan Kevin a le Gareta te chu convert tu ya lein ati ala reivak lova chek in chu akang ta hluah mai chuti lain Gareta chu lo in chua thein Noah chu areka ma se athok vak lem lo Noah an Gareta chu a oma tak akap zuya chuti lain Clarin Kevin a epipen la in Noah mita tak chuan a chun ta pop mai rang takin Kevin a chu chua atum le a ma se Noah an alo dang le man chuti lain Kevin a chu lo chuak thei shamin thingtum nen Noah chun na takin a voa chuta Kevin a chu nam tlu in silai nen atin taran maya ti chuan Kevin a hnena achang chuan hero te hian thutluk na khir tak an siamanga ichang om thin an ti a chu vele Clary chuan Noah chu hero ani lo thu soin abula switch chu atinunga chuta engine chuan Noah chu ron tlakin choble chilin athita ani ti chuan Clary le Kevin aten Gareta chu kwa chuakin in kang hluah chu an chua sana police le damdoi lam thiam te porun thlengalin Gareta chu ambulance nen an chwaya Clary le Kevin aten an zui bok Clarin Gareta nena chuan thil engkim athat vek to thule dam taka ina an hole tur thu shelin an ne molmola ti chuan miswal pa ber athi taxi a chuan the boy next door chu lungchia thlak lem lo takin atop ta ani